Ole Helpline TV lo clear thin tu te zong zong te in safa in chebe le vek ule tun tuma hian he blood group lam atanga mihring mi se fiat dan hi ke mani ya athen nge tinge lo thlen dik cha ti lo en ve don tai la ole ma sapera chuan a hinita se ole mi in I blood group A nei ani chuan mi ne thena nga tak le huai tu thatak ani du tlang puya chuan mi teima narem taka tho poisa lo mi ani du tlang pui pokani chuan bi ve thunge roi chu min huam le bidang ta na in pe thei tak ani ya chuan I mani ngei dan so son mei mei lo mani ma sial tak le mi poisoi poisa bak lo ani thungani chuan o ve thunge roi chu mi dang ta nen pe zau takan ni ya mi tran pui pe tak ani thungani chuwa chuti rualin mi ril du te tak le ron harzat ani thunga chuan ab ho hi chu mi ja hriat thiam ha takan ni ya chuan anno rupian du bakani tuna kan soi ta khau song song ha nge blood group le in na ha alawin mem alawin alawin milani chuan comments lama te lo soi ve ngai don ya ole Helpline TV lo clear tu da song song te in safa in mangtra hun man mun vek ole